lukunan escape room an kalna khan ake atina thu jingchenin wichata apos a hmu chuan kingche shilin jingchenin adu let ve theina na angai sak zialan tirna hun rem changa mang turina shila kingche chuan a thian pa thu chu zomin damdoi keng chungin jingchen te dora chuan avakal ngal thwai ya dorkota jingchen teivel chu ava hmu a lukun hna chuan ake chu nalo ang mai ani thua hrilain lukun chuan atliak angin ngai ro alo ti thunga wang chuan dor chunga chuan lutin jingchen ding lai chu avapom lopa thut pha a ngatin ake chu a en saka alo la duk deuh kalawangin damdoi chu dim deuh hian a hnoi saka a che dana wang chuan jingchen chu a hlim hle jingchen university kalna thinin an 20th anniversary an lom dona chuta a hak tur thlanpui turin kingche chu a soma an pahnih chuan an kal duna jingchenin a thlan ho chu kingche chuan a sexy ma deuh a ti ril ru ka wangin a moilo thu chu a soi zela enge moi ti in jingchenin a zo chuan an khai zinga mi taksalang tamlo ber pakhat chu lan alin jingchen chu ha chen tur chuan a ti a han hak chin chuan jingchen chuan kinche thil thlan chu nu kora ang ti in ama thlan so kha dur ngak tu hne na chuan lak sak turin a ti ama thlan sok a han hak chuan a hnung jipar a zip theilo wangin in thlak na ruma chuan kingche chu a kauluta a jip sak nu chuan kingche chuan jingchen thil shil tur che ka neya ti in a du thu chu shila han tuma ma se soya tumlai takin jingchen phone ron ri ka wangin soilawin a chwa san le ta ringot anniversary lomna a chuan jingchen chuan university a kalaya angai zong tangrui ji ne nanin hmu ananin hmu chu university an kal hun lai le anin ngai zon lai velan ngai twa chhuak ve rizi chuan anin hmu nu chuan jingchen chu azui ta chot nge a phd chung changa professor wa hmu chuan professor chuan jingchen chu a research chung changa har satna omin tun kumata na a research chuan omzia anei lo wangin research te anei that le phd zir zo tur chuan hun rei deuh zawk ala ngai thu chu alo shela chu thilawang chuan jingchen chu a hnual roya kingche nen anin biaka thingtlang lama polar night rescue team te chu vaccine petura an kala ngai thu le jingchen po chu medical in charge sa akal telve angai thu ron soi po chuan a rul tok te in alo changa kingche chuan a hlim lo ti a o tang chuan lo man thiamin thil dik lo omem ti in zota anniversary lom na wak ve ta wanga a chau deuh thu chawin alo chang thung atuka vaccine petura an kal tur thleng po chuan jingchen chuan ngai la o theilowa lukunan kingche nen an bula chuang ve tura ati na po chu hnarin midang ho zinga chuan a chuang ve ta zawk an motor chuan na chuan an thopui pakhat chuan jingchen hne na chuan captain luwan captain su nen inin dai ti a soi thu ka hria ati a thil soi chuan midang ho beng chu a ver ngal zar a zot tu pa ber walkie talkie chu ti phal thil thuwa a in on awangin kingche te chan dun po chuan an thu soi chu an lo ngai thlave renga anin dei tak takem ti ya an zo chuan a chhana tur chu an lo ngai thla uluk hle bok chan chau an ni thu jingchenina soi chuan lukun chuan ilaka feeling nei ti ka hre chiang lungai mia su ti in a chan pa chu alo hnem thwai alaka eng feelings nge inei shim du lo tok chu ini bik lo ti ro adikem ti ya an zo le na a chan ma chuan walkie talkie in on chu jingchen chuan mu fu in I off the ngilania ti in a shila chu pa chuan off ngal ta ka wang chuan kingche te chuan an thu soi chu an sha som thei talawa lukun bok chuan a du lo thu che a soi lawang do theila lungai lu tuk su ti in a chan pa chu a hnem le kingche ro chu a ril ro boy ru le hle thunga an kal na tur khwa chu mutra thleng thei tura anin ngai la yin ro na sa tak su rin leimina siama wangin an kal tlang thei lawa ro sur noya ke ya thui tak an kal nu in an thleng thei ta sham a to zinga chuan kingche le jingchen chu tlang sang lam zo ka upa ho vaccine pe turin an kala van doi thak takin tlang chuan nuai kongpan na chia ta wangin chulai hmuna chuan zanan ri angai dona
chuta room ruak danga om to lo wangin room pakhat anin chawm mai angai don bawk ani chu hmuna anum laia ro a ron sur le awang chuan anin chung chu a furnace a hle a ra sur ban hnuwa an bel phuisak na lama chuan king che chu adar a inhliam pala tetanus kai a hlo om ti in jingchen chuan vaccine la tura damdawi in a kala rot nga la king che chuan lo hnial ma se jingchenin a ti tata wangin damdawi in a chuan an kal le tange nge shiawa mu chuan a hlo awangin king che chuan vaccine chu la ka du le lo thuwa lo hnialin chulai hmuna chang chuan chhuwa atuma shiawi hlawim ni ti ya jingchenina zo chuan a hlo lo thu in a chang ve tla thung chuti lai tak chuan lukun run thlengin king che vaccine an pedon che ti kalo sha a ti lai mekin king che chuan chong to lo turin lo signal ngal vat anom dana chang chuan king che chuan shiawa hlau ti chu jingchen chuan a sha thiam ta nga la lukun chuan doctor le jingchen chu thilpoi mo soilok turan nei thu soin pon lama a chwa ti ra an chuak cha tia chuan king che chu che chuak ngal phutin a jacket a hangal sok sok lukun chuan a thian pa shau hlau chu a fiam ngal zat bok jingchen chu king che chiu ngei tum chuan a ron lut le a angai ang bokin in chiwa du lo thu le dam lo du thlanna za sak turin lo ti a jingchen chuan vaccine chu lak tir nge tum tla thung doctor ni na ba ka dam lo chung te ni na anei thu soi chuan king che chuan an chung kwa a mun ol pakhat chia om thu soin chumi wang chau chuan kala ang ti in vaccine lak chu a rem ti ta sha ma jingchenin a chiu cha chuan a phuna sa hle a zo fel nu chuan jingchen chuan thi hlau lawa shaute reute I hlau le thosia I thil hlau hi anui za thlaka chuti rualin adu om tho box si ti in a fiama king che chuan ni china I thil soi kha engi omzia ti in lo zo thung eng thil nge ka soi ati chuan ka dam lo po a paper a hming sign theina kan chung ko member ni na kha alo ti a eng tin nge me che thu soi rin thei jing chani na ti chuan alo hoi hai hle thung damdo in a changin king che chuan jing chen chu lugun le jawli puina awangin a thla ho a king che khosik le siklo check saknu chuan akhwa alo la sika wangin a ina jingchen chuan shwai lutin adam doi e tur chu alak saklai chuan king che chu alo mu hil dera jingchen chuan amu hil tak tak emoti in abula aron chu a an pahni anom duna piangin thil tha aya chalo a thlen jok thin thuwa soya king che mel tha thuwa soi chuan king che chu che in jingchen mal chunga chuan lu ngatin amu hil der chun zom ngal zat alu tun tho saka kala tum chuan king che chuan lo van betin ti puya chuan a soma damdoi ei phot turin lo ti thunga damdoi ei zo nu chuan king che chuan a chan pa in me chia chai me ka nei thu le an pa ni chuan in me takan ni a ma se a changin anin hlat le dor china me chia chuan engril ru nge aput veang ti a shadu ani ti in an chung chang vel chu a soya jingchen chuan lo sha thiam vekin mei chia chuan an mani ho tlat tu mi pa an du chin thu soin tuna chuan min ta nein min ho tlat thei tuang ati a ma se king che chuan a thil soi chu alo mut thluk san dai chu ni in jinga har chuan jingchen ei rong bol mal mala mu ma sabera tho chuakin jingchen bula chuan awakal hnaya a cha chum chu a u deuh ti soin a man siam tur thu chu a soya jingchen chuan ei siam thiam lo wangin a siam thiam chuan ti in king che kuta chuan ada ta lo lo a thil siam tui thu jingcheni na soi chuan a du phot chuan ni tin a siam sak thei ti in a soya ka ina hian chen vei tu mem ni alo ti let hoto tura ti chuan la omri acha ka wangin a lu ala na thu chu soin reilo te la om tir tur chuan a nge na ma se jingchen chuan ho tura ti lui tlatin pona chuan anor chuaka kong khar chu a khar nan mak a thom hno run pek le pa chuan lukun zong tur le ani chuan ti dan tura sha thu soin kong khar chu a khar nan le a jingchen chu a che dan awanga king che shil hailu tuk chuan anui chu a ti zaru hle thung a tho puiten ama mutura miss gao local thuan shil chuan
a tho puite zinga Miss Gao ti an omem ti in lukun chu azota angai to nuwa lukun chuan Gao kingjin ani arin thu chu asoya ana thona hmuna aron kal chu kingche chuan makalo ti hle lukun chuan kalsna tumlain kingche chuan ama puya kingin bula hun mangtur chuan ative thunga an lawin po boilain kingin chu aron thleng chhodera kingche mu vele chuan angai to thu soin akwa ngal chuk chuka kingche ro chuan kwalet velawin abana lo phar dai thunge kingin chuan atana thilpek chi sang sang aron ken sakte chu aphora kingche nai thei dan bera omdan tur chu azong char char ani ber chu kingche du dan ani velo thunga atopa lukun chuan a hruai sang thei sham akai shan nu chuan kingin chuan dokana jingchen ming inziak a hmu wang chuan jingchen chu tunge ani a kuming zat nge ani ti te chu achung chang dil chu takin lukun chu azota lukun chuan an tho pui ani thu le ama anga a mel that lo thuwa chan chuan kingin chu alom hle kingche chuan akor ipte ya jingchen bingbe a hmu hlola lukunan aron hmu ve chuan chhuah puin chance mang turin thu chu arona a hmasabera a bengbe akol thu shil phot tur ati in kingche chuan awa shil ngala jingchen chuan a bengbe chu jawli nen an lo zong ve mek chu ni in jingche message a hmu chuan a pekir thei hun chu azo thwaya lukunan chan le dan tur shilin zanja epuya som ngal turin ati a jingchen po chuan ti tur dang ka nei lo chuan zan ina ka manang alo ti ve mai bok andor chung changa mamo na an nei awangin jingchen chu abial pahlui tang ruizi class a chuan awa thu ve topa ruizi chuan lo mungal thwain jingchen chu zo na nei le nei lo zota jingchen chuan a zo na nei angte zotin ruize po chuan thatakin alo changa class ban nu chuan jingchen hotur chu ron suin thla chu atuma alo nyal thung ma se ruizi chuan hopa in andor chung changa zona anei te in shilfia pa arem thu chu asoya alo nyal chung tabik law an ho ko nga chuan kumsom kalta an postcard zia kumsom nuwa andon le tura anti chu ruize chuan aron phor chuaka jingchen chuan nun hlui ni to thule ama atanga move on to tur chuan alo shil thung dinner ei puya som chuan ka zona tam tak min chan saka wangin ka chi zok don che emni alo ti a kingche yan zanra chung chang ron zo mek chu ti tur danga nei ri wangin hun danga son mai angai thu chu a shil zui zat bok jingchenin zanri an kil tur a theile lo thu ron shila wanga arwa man na hlo cham thu a soilai tak chuan a bek thei ngila tur ron let le kingin chuan ron shefu in engro man na nge hlo cham chu a zot chata a zo nun seka wangin kingche chuan lo thei lowin a shila kingin chuan ama ne na an nei dun thei tur thu chuan alawin soilut ngal zanria an kil na tur hmun an thlen chuan kingche le jingchen te chu an kalpuite ve ve nen chuan anin hmuta chat maya jingchen a hmu rwalin kinginin abana kwa na chu alak thlak sak ngal wat jingchen chuan ron pan phein kingche chu date na yem ni ti in a zota a u naw nu kingin ani thu in alo chang rang hle jingchen ina achi ke ma wang chuan a u naw nu dik tak ni lowin an chenom ni chin te achanga akom chin thu kingche chuan a soi bel le a kingin chuan childhood sweetheart an ni thu chu a soi chuan kingche chuan alo khap wat jingchenin a hminga soya a in hmel sha tir chuan kingin chuan kingche do kana a hming mu kha ani ti she chuakin kingche chu akena to thu no pangchhia takin a shila abana soi pa kher na chuan jingchen chu atilung oi lowin alo en uluk ngang maya ruize yan I chante emni ti ya jingchen zo chuan kingche lowin rol vatin tungia ni ti in jingchen chu azota ruizi chuan a mingle jingchen university kalpui chin ani thu soin kingche lama kutalek chuan lochi bailet tumlai takin abial pahlui ani thu jinchen ina lo soi wang chuan kingche chuan akut chu ala let le dai anin thik ton hlia wanga anin chan fak na chu ruizi chuan alo chel kingche chuan dinner e peilo thu soya hole mai tumlain jingchen chuan
ei ho turin a som ta zoka an dinar kil na chuan king che le zing chen chu anin run lui char ba ka anin chang fek ring boka king in la chuan king che du ve wangin zin chen a in king che laka atlak lum zalan tir phet chu alo tum sang ve bok ruizi til nan king che chuan zin chen beng be chu anom lai ve chuan apelui khera king in chuan engtin nge zin chen beng be chu akol thei dan chu alo zot le man mo ni zana a ina karya ka kalo hon palani ati chuan king in chu a chhong hle zin chen chuan akacharia chu engi anti chu alo zot ve zata anom viau lain a toy dewa wanga du anga ake thluan theilo thu in king che chuan alo chang le an pan in kara chuan me al hlup ani ber an ei tur cha alo thlen chuan king in asa chu chansak turin ange na zin chen run lui nan king che chuan alo chansak ve mai bok bar tura ti po chuan zing chen en reng chungin a bar le ta ka chuan zing chen chuan chuan lam siamin restroom lam chu apana king in chuan azui ve zat bok king in chuan in soi thei khumatum viau lain zing chen chuan enga ma ngai du lovin angai tur tok lekin alo chang let ve zela a thin rim hle restroom atanga an let nu chuan king in thu soi fin fia nan king che le king in chu zo na a han zot vela an chan danin an lo zela wang chuan a nui chu azaru hle to rizi chuan king che chu tuna belnu anayam ti azota zin chen mita tak en chungin anei ri lo thu chu asoya king in bok lowin ro le in ano pan laia changin king che chau pasala nei atum chin thu chu asoya kanin kop chale maido nem ni ti in king che chu azota chu vele zing chen chuan midang mu ve theilo tur chuan king che ke chu a chui sak pop king che na ti chu a in se ru chol chola king in lo chong le lai chuan a ke pha ara sak le a king che an du anei thu soi chuan tlo le atuma alo dang bet tatla thung a me chadu chu tungia ni ti ya king in zo na chu a chan ma in zing chen chuan borak thiang hlim do na du thu alo soya king che po in lo pom pu in an pani chuan an thau zui tavut zing chen hne na a thla tur thu soi chuan lo narin rizi chu in thla ti ratuma an kal zui ngal chu zui tum lai tak chuan king in chuan lo dangin ho man mo angai thu chu alo soi ve a king che chuan ka hoti rang che ti in taxi phardin saknuwa chuan a hotir tadai zing chen dor hong tur chu kai shangin banga chuan anor betli a du anei thu soi lai khan ingwanga akia pet nge ni thu chu azota zing chen chuan gao zing in nen khan changdu nin min fiama ka omti nom lawin tum wanga ni kha in la in ngai zong mi alo ti ro ti in alo zota an la in ngai zon ngai lo thu le ngai zong ala nei ngai lo thu soya in soi fi atum chuan zing chen chuan lo dang chat le i thi kem ti in a zota nangma zokin ani khathik captain su alo ti a king che chuan engkim soi hun ti sha thiamin a thik thu le ata chawani wangin abial pahlui bula kirle na chance siam sakatum lo thu chu a soi tlang ta mia zing chenin engtikin nge atani tura asom ti azo chuan adu thu shilin abial nu ni tur chuan asom ta nge ma se zing chen chuan adu lo thu le anin kara midang u naw nu emo u naw pa ti vel an leng lo ti soin an zan rakil na a che dan wang khan an bul chen na tur chu ati khotlai ri thu chu asoya chuti ani chuan min pomitum ti na aniam ti a king che na zo chuan i che dana ziran yang chu ti in alo chang thung